Pathianin hun tha tak mai min pe a, a lawmawm khawp mai a hei. Kristian chhungkaw ni kan hmang a ni a, naupang hmel tha tak tak te, fel tak tak te zai kan ngaithla a, kan lawm em em mai a, inzai thiam kan ti a, ring deuh deuhin leh mawi deuh deuhin inzai zel dawn nia. I vawiinah hianin kan nu leh kan pa te, keimahni te pawh min siamtu chhungkua, min siamsaktu chu Pathian a ni tih kan ngaihtuah dawn a ni a. Chhungkua kan nei vek em naupang te kha aw? Aw, chhungkua kan nei vek a ni, kan ina kan chenpui te kha khang zawng zawngah khanin Pathianin min siam a ni, kan chhungkua zawng zawng hi tih Vawiinah hian kan sawi dawn a, naupang te pawh ina in haw hunah nu leh pa ten an lo zawh cheu chuanin kan chhungkua, kan nu leh kan pa te, kan u te, keimahni te kan za vai hianin Pathianin min siam vek a ni, chhungkua Pathianin min siam sak a ni tih thu kan ngaithla tih kha in lo sawi dawn nia. Today we are observing Christian Home Day. Masihi Parivar Diwas. And then the theme chosen for uh, this day is God is the one from whom every family in heaven and on earth derives its name. Every family in heaven and on earth derive its name from God. The word um, patria specifically refers to a clan or group of families who can trace their origins back to a common male ancestor or pater. The Greek word for family, patria, is related to the word for father, pater, creating a word play that reinforces the idea of God as the ultimate source of all fatherhood or all the families. The verse establishes that God the Father is the source of all families, both spiritual and physical, and that believers become part of his larger family through Christ. This verse emphasizes a spiritual unity, signifying that all believers, Jewish and Gentile, and in our context, Mizo and uh, um, non-Mizo also, are brought together under God's authority as one body, sharing in the dignity, privilege, and responsibility of being His children. Khati zawng kha vawiina kan thuan ngaihthlak tur kan unau dangte hriatthiam atana kan han tih ni sela a tha ang e. Kristian chhungkaw nia hian thupui thlan sa a awm a, chu chu Pathian chu lei leh vana chhungkaw tinreng te hming chawi chhan a ni. Pathian chu lei leh vana chhungkaw tinreng hming chawi chhan a ni tih kha a ni a. Hei hi nichin khan tantu hnen atang khan kan ngaithla tawh a, a lehlin thar hian han chhiar kan duh deuh va, Pathian thui lo ngaithla ang u. Efesi bung thum chang 14, He mi avang hian Pa, lei leh vana chhungkaw tinreng hming chawi chhan a hmaah chuan ka thingthi in ka Thingthi in ka kun thin a ni. A thlarau zarah inchhung lam nun tih chak nan a ropuina nasa tak ata thil tih theihna pe tur pe che u sela, rinna avangin Krista chu in thinlungah cheng sela, hmangaihnaah chuan zungkaiin phun ngheh in in awm daw in in phun ngheh in ni dawn nia. Tichuan mi thianghlim zawng zawng nen a hmangaihna zau zia te, sei zia te, san zia te, thuk zia te chiang takin in hre tlang thei ang. Krista hmangaihna hriatsian rual lo chu in hria anga Pathian famkimna tinrenga tih kha in lo ni ang. Pathianin a thu kan chhiar kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Malsawmna dilin Pathian nen ei tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung bera kan Pathian, i khawngaihna te a kang ngai lo va, i zahngaihna te a dai ngai lo va, tun hunah pawh hian Lalpa, Chhungkaw tinreng hming chawi chhan a ni tih te ngaihtuah a zir ho turin hei hmaah kan rawn kal a ni. Min tanpui la, sawitu leh ngaithlatute thlarau hmun khatin min pawl la, rilru thar pu a kan chhungkua theuhah Lalpa kan hming chawi chhan a nihna hi a tak a, kan nunpui a, engemaw ti zawng tala nangmah rinna kawngah te kan ngheh a, hma kan sawn theih nan nangin. Kan zavai hian Thlarau Thianghlimin min pawl a, min ti chak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Efesi khuamite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn hi lehkhathawn pawimawh tak mai a ni a, kan tan hian a pawimawh em em mai a. Zirtu thenkhat chuanin Paula hianin Rom lehkhathawn hi thawn sela, Efesi hi thawn bawk sela, a dang hi ziak miah lo mah sela a tawk viau awm e tia han sawi te pawh an awm a ni. A chhan chu Efesi hi tirhkoh Paula nunah hian Efesi khua ringtute hianin hmun thuk tak an chang a. Tirhkoh Paula te chanchin tha hrilhin an zinna tikhan Mediterranean tuipui chhak lam ah te thlang lamah te tum thum lai AD 46 leh 58 inkar lai velah khan a kum hi chu kum hnih khatin a i dar u dar mai thei a. An zin a, Paula hian Ephesus khua hi vawi thum lai tum thum lai an zin chhuak a ni. An zin vawi hnihnaah hianin hetah an rawn let leh lamin Korinth khua atangin Priskili leh Aquila te nupa hruaiin Ephesi hian an rawn kal a, chutah chuan Priskili leh Aquila te nupa chu a hnutchhiah nghe nghe a, chuan an inah chuan ringtute an han inkhawm chho tan a. A zin vawi thumnaah hianin heta atangin an rawn bei phei leh a, Jerusalem te kuai lam atangin chutah chuan an rawn an rawn zin a zin vawi hnihnaah chuan Ephesi khuaah hianin A cham ta a, synagogue-ah a awm a, chutah chuanin Juda-te nen a inhnial thin a, a nakianah chuanin theatre la mai te mai te ang, an community hall lamah khan a insawn phei ta, chutah chuan kum hnih chuang kum thum deuh thaw Efesi khuaah hian Tirhkoh Paula hian rawn a bawl a, tangka raw chhertu te nen an tihbuai harsatna an tawk a, an buai vak mai, chutah chuan hmun dangah ani chu a kal leh ta zel a, chuan ih. A zin vawi thumna chu heti hian an rawn hawng leh ta, an haw lamah khan Efesi chu a kal pel a, an kal lamah Efesi tlawh a, chuan a rawn hawng leh ta a, Mileti khuaah khanin Efesi khaw kohhran upa te kha Paula hian a ko ta a. Jerusalem-ah kal dawna harsatna awm thei a ni a, an hmu leh tawh dawn lo tih kha an inhria a. Haw pahin Efesi kohhran upa te hi Mileti-ah kothlain fuihna thu a sawi a. An inpawm vawng vawng a, an inhmu leh tawh lo, an inhmu leh dawn tawh lo tih an hria a, tap zawih zawihin inthlahlel takin an inthen a ni. Chutah chuan Tirhkoh Paula chu a tawi zawngin an man a, zela tanga chhui dan hrang hrang chu awm mah sela, tuna kan han sawi dan hi a han kan han sawi kan han pawm thiam dan deuh a ni a. Rome khua tanga chutah chuanin a hun tawp a hnai tawh a, chutah chuan Efesi khua ringtute hnenah khan lehkha a thawn ta a ni. Chutah chuanin a tap zawih zawih a inthen te, amah a din Kohhranute hnenah khan Krista inchen te leh Juda te kan inpumkhat vek a ni tih a sawi a, a sawi thla zel a. Chutah chuan vawiina kan thu kan inhnahna chang hi a sawi ta a. Paula chuanin, He mi avang hian Pa lei leh vana chhungkaw tinreng hming chawi chhan amah chuan thing thiin ka kut thin a ni. A thlarau zarah inchhung lam nun tih chak nan a ropuina nasa tak ata thil tih theihna pe che u sela, rinna avangin Krista chu in thinlungah cheng sela tiin Lal Isua Krista rinna an ngheh theihna turin Lal Isua Krista chu Lal Isua Krista chu an thinlungah a cham theih nan leh a ropuina nasa tak ata nun chhungril tih chak nan thil tih theihna a pek theihna turin Paula hian a tawngtai sak thu kan hmu a ni. Chu chu Pa leh leh vana chhungkaw tinreng te hming chawi chhan a hmaah chuan ka thing thi thin a. A ti hian a Pa lei leh vana chhungkaw tinreng leia mite pawh nia, vana mite pawh nia, lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng te lo chhuahna, lei leh vana leh chhunga thil awm zawng zawng te innghahna a bul leh a tawp Pathian hmaah chuan Isua Krista chu in thinlungah a cham theih nan leh a ropuina nasa tak ata in chhungril nun tih chakna kha thil tih theihna in neih theihna turin ka tawngtai sak thin che u ni tiin Paula hian a sawi a ni. Chutichuan Kuziak bu dangah chuan lei leh kan Lalpa Isua Krista Pa tih a sawi te pawh a ni a, tah hian kan Bible ah hian Pa tiin a sawi a. Chhungkua zawng zawng ringtu leh ringlo te pawh a ni anga bul lo intanna. Pathianin Adama leh Evi siama, nupa siama, chhungkua siama, chuta tang zel chuan vawinia hian chhungkua kan lo chawr chhuak zel a, chutah chuan chhungkaw innghahna, Pathianin chhungkaw innghahna a siam a ni. Chu chu Pathian chu chhungkaw tinreng innghahna a ni. Pathian chu chhungkaw tinreng innghahna a ni a, kan chhungkua pawh a ringlo te pawh intitiang chhungkua tawh phawt mai a chu. Chhungkua insiama inthlah pung turin Pathianin min siam a, chhungkua Pathianin a ngai pawimawh khawp mai a. A mal te tein ran angin min siam ve lo a, chhungkua awm a khatia cheng a, inpumkhat turin Pathianin min siam a, chhungkua a ngai pawimawh hle a ni. Rinna a kan din ngheh nan Pathian hmaah kan ṭhing ṭhi tur a ni. Tirhkoh Paula chu rinna a mite a an lo din nghehna turin Pathian hmaah lei leh vana chhungkaw tinrengte hming chawi chhan Pathian hmaah chuan a ṭhing ṭhi ṭhin a ṭhing ṭhi ṭhin tih kan hria. Keini pawh chumi hmaah chuan kan ṭhing ṭhi tur a ni, kan ṭawngṭai tur a ni. Ṭawngṭaina he chi hrang hrang a awm a, ṭawngṭaina hrim hrim te, hrualsual thupha chawina te, thil dil ṭawngṭaina te a tam mai. Pathian faka ṭawngṭaina te pawh a awm ang ṭawngṭaina chi hrang hrang. Mahse vawinia hian Kristian chhungkaw ni kan hman a, Pathian chu lei leh vana chhungkaw tinreng hming chawi chhan a ni tih kan ngaihtuah mek lai a, Kan tawngtaina tura kan duh chu thil dil tawngtaina, thil pathum dil hian Pathian hnenah kan tawngtai. Rinna kan din ngheh theih nan Pathian hmaah thil pathum dila kan thingthit thin hi a pawimawhin ka hria. Pakhatna chuan kan invawn thianghlim theihna tur dilin Pathian hmaah kan thingthi tur a ni. Zuk leh zu leh ruih theih thil te leh a thil chi hrang hrang a tam e. Vawinia kan sawi duh chu mipat hmeichhiatna kan invawn thianghlim theihna tur dilin Pathian hma i thing thi thin ang u. Kum sanga zakua sawmkua atanga sangkhat sanghnih 24 kum sawmnga chhung khanin KTP inchhiarna bik chauh a nia, Kohhran pawl dang an tel lo a, mahse Kohhran pawl dang pawhin ni ve deuh vek tho va. Innei zingah biakina innei hi 34 leh point pariat pathum, 40, hmun danga innei hi 60 leh point pakhat pasarih. Biakin hawnga innei 40, hmun danga innei 60. Nikum bikah khan biakina innei kha 46 point panga pathum a ni a, hmun dang kha 53 point pali pasarih kum 35 lak ai chuanin ani kumah chuan tlemin kan dinhmun chu a ziaawm khawp mai a. A awmzia chu innei tam zawk hi pre-marital sex hmang thin te kan ni tih kha kan statistic hian min hrilh a ni, a pawi khawp mai. Tin, a han sawi ta ila, thihna avang te, vanduaina avang te, khawrel chhiatna avang a nih te chuan thuhran a ni a, chu lam chu kan sawi lova. Chutiang ni lo chuan a Kan u te deuh te kan ti dawn nge niang? A, tun kan khawvel mekah hian thenkhat hi, chhungkaw thenkhat hi chu hrin hrang pathum te, hrin hrang pali te a awm theih khawp mai a. Fa hmasa han tih te, fa bik han tih te, nu hrang fa han tih te, a, nulat fa, tlangval fa tih te kha e, tun hma deuh khanin a awm nual thin a ni Mizo chhungkuaah hian. Tunah chuan a awm tam ang lova, chena kan sawi ang khan thihna vang te, vanduaina vang te, eng emaw khatiang a ni kha chu a thuhran a ni, thil dang a ni. Tunah chuan a awm tam ang lova, amaherawh chu HIV AIDS in thuk takin Mizo hi, Mizo te hi min luhchilh mek thung a ni. A pawi khawp mai. Premarital sex leh extramarital sex ah hian kan invawng thianghlim tur a ni a, a nih loh chuan kan hnam hi ral thei dinhmunah hian kan ding mek a ni. Awmzia chu inneihna pawn lama inbawt hmeichhiatna hman hi tunlai hluar ta thut a ni lo, hmanah pawh khan a lo hluar reng tawh, a chhan chu fa bik te, fa hmasa te, nu hrang fa te kan awm duat thin a, Mizo society hi hrin hrang pathum pali te pawh kan lo awm thin a, tunah chuan chutiang lutuk chu kan ni ta lo, a chhan chu invenna leh engemaw thil chi hrang hrang a tam tawh vang te pawh a ni maithei. Amah erawh chu HIV AIDS in thuk takin min luhchilh mek tawh a ni tunah hian. Chuti nih chuan Rinna kan din hne nan Pathian hmah kan ṭhingṭhi tur a ni. Eng dilin nge kan ṭhingṭhit ang? Invawn thianghlim theihna tur dilin Pathian hma i ṭhingṭhi ṭhin ang u. Mimal pawh nia, he hnam pawh hi kan nia, mipa hmeichhiatna kan invawn thianghlim theihna tur dil hian ho u. Vawiin nia inkhawm te hi Pathian hma i ṭhingṭhi ṭhin ang u. A dawt lehah chuan nupa leh chhungkaw member te kan inpawh nel theihna tur dilin Pathian hma kan ṭhingṭhi tur a ni. Chhungkua thi chi hrang hrang kan lo awm a, thenkhat chu mikhual nei thin kan nia, chu chu kha kha ti chu ka sawi dawn lem lo va, saw lai sawn chhungkaw thenkhat hi chu an rawn kal a, an rawn thlen hma hma hianin heng laia an fate emaw an eng emaw an hlai awm te hianin min rawn hel a tikhan engtik nge an rawn thlen dawn an tia tikhan han inhmuhkhawm hun hi an nghakhlel thin a. A inpawh nel tha em em mai a, a chhungkaw thenkhat ve thung erawh hi chu an bo vang vang mai a, an fate kha an naute kha an awm ve tih hi kan hre kur sia, an rawn lang lo reng reng a, tikhan an awm ve reng sia, thente phei chu a han sawi ta mai mai la, mawi lo lamah a ngai lo la, thil tak tak ania ka sawi tum hi. An fate khan han buaipui ve mai se tha mai tur te hi kan buaipui hi ngai vek zel a, a kan sawi tum chu chhungkua hi thenkhat chu tikhan an rawn thlen hma hmain an naute an fate khan min rawn hel a, sawtah an lo hmuak a airport ah te emaw rail station ah te emaw an rawn hmuak a an rawn haw pui a tikhan an inpawh nel a an a nuam em thenkhat erawh chu reh vung vung kan inpawh nel kan intimacy kha a in ang lo khawp mai a helai hi. A pawimawh khawp mai. Nichenah khan kan sawi zawk a, Paula khan Efesi khuaah khan Priskili leh Aquila te nupa kha a dah a. An ni nupa hi thuthlung thara kan hmuh chuanin an an nupa hming kawp chaw hian an sawi zel a, an inpawhnel tha hle mai a ni. An ni nupa hi. Chhungkua hi kan inpawhnel that hi a pawimawh khawp. Nupa pawh kan inpawhnel that hi a lo pawimawh em em mai a. Pavala inkhawmah chuan character study angin helai hi ka sawi tawh nghe nghe a. Kum tir lam deuhah khan thil pali ah hian kan inpawhnel a ngai a ni. Pakhatna chuan thlarau lam a inpawhnelna. Lal Isua Krista leh a Kohhran ho hi laipui berah kan nei a ngai. Inpawhnelna tha awm tur chuan thlarau lam inpawhnelna, spiritual intimacy, hi a pawimawh khawp mai. Nu leh pa te hian kan fate ah hian chu chu kan tu tawk lo vem niang aw. Chutiang bawkin a Isua Krista a in inpawhnelna nei tur hian kan chang tawk lo vem niang aw. Nu leh pa kher lo te pawh tih ngaihtuahna a awm fo thin. A dawt leh chuan nupui pasal te bikah nupa bikah a a tisa taksa inpawhnelna nupa nun hman kawngah te pawh a ni ang a, tin a khawsak dun hrim hrimna te pawh a ni ang a. Chu chu a pawimawh khawp mai bawk a, khalam kha chu nupa chungchang bikah a ni a, khalai kha chu kan um zui thum tum pawh ni lova, a dang leh chu work intimacy, kan hnathawh a inpawhnelna lai hi ka sawi uar duh chu, ka sawi uar duh pakhat chu ni. Kan hnathawh chu a inang thlap thlap lo vang, Priskili leh Aquila te nupa kha puan insiamtu a nia, hnathawh a inang a tha khawp mai a, Mahse, kan hnathawh a inpawhnelna chungchangah chuan a then zirlai te pawh kan ni anga, a then chu sorkar hnathawk te pawh kan ni anga, a then kohhrana rawngbawltu te pawh kan ni anga, a inang lovang. Nupa pawh a then chu nu zawk hnathawk te kan ni anga, pa zawk chhungkaw enkawltu kan ni anga, a then chu pa zawk hnathawk te kan ni anga, tin nupa hnathawk te pawh kan ni anga, nu zawk chhungkaw enkawltu te pawh kan ni anga, kan dinhmun kha a inang lo thei a ni. Amaherawh chu kan hnathawh leh kan tih lam inhriatpui tawn a, an chhungte an rawn kal a, then chu damlo han in enkawl ngai te pawh ania, then chu rawngbawlna thil te pawh ania, he ti lai an chhungte dang awm kha chuan a ngaih hian an rawn ngaihsak lo reng reng, a hriat hian an hriatpui lo reng reng emaw tih tur ang te hian an awm thin a. Chutiang bawkin anni pawh khan an tu leh fa te emaw helai awm te kha an nihna leh an dinhmun dik tak kha an hriatpui lo vem ni aw tih ang tur te pawh hian An rawn awm thin ve bawk a, khalaiah kha chhungkaw thenkhat erawh chu nichina kan sawi ang khan kan hmuah pawh kan hmuak chang lo, ih kan hmuah tur ni zawk awm tak te kha heng laia an an fate an tu leh fate awm te khan tikhan state rail station ah te airport ah te min kal khalh a tikhan inpawhnel takin nuam tak khan an in share siam siam a, an an sawi seng lo va ni an inhmuh chhung hun rei lo te ah khan chulaia chu a pawimawh khawp mai a. A dang leh chuan intellectual intimacy, kan thiamna leh kan finna hian inpawhnelna kan mamawh a ni. Thil kan hriat, thil kan hmuh, kan zir lam a kha. Priskili te nuipa bawk kha Apollo-va a rawn kal ve a, Isua Krista chanchin tha kha a kim lovin a hrilh a, an nupain lengah an sawm a, an a tikhan an titi pui a tikhan chanchin tha bikim hrilh turin an tanpui thei a ni. Chutiang bawk chuanin ka nupa pawh a ni a, chhungkua pawh i ni a, kan hriatna leh kan thiamna, kan thil kan hriatna leh kan thiamna te pawh hi kan intuipui tawn, kan inhriatpui tawn kha lama inpawhnelna kha kan neih a ngai a ni. Kan fate zirlai te pawh nenga, kan fate hnathawh pawh nenga, kan nupui te eirawngbawl hmang te pawh nenga, kan pasal te rilru hahna te pawh nenga, a enga pawh chu ni se la khatiang ah khan i i khalaia i a hmanga kha hriat kan tum tlan hi lo ngai khawp mai a, intellectual intimacy a kha. Chutah chuan kan sawi duh chu chhungkua hi Pathian hming chawi a din. Kan chhungkaw hming chawi chhan hi Pathian a nih avang chuan nupa leh chhungkaw member te kan inpawh nel theihna tur dilin Pathian hmaah kan thingthi fo thin tur a ni. Spiritual intimacy te, physical intimacy te, work intimacy te, intellectual intimacy te nei tha thei tura kan tanpawh a ngai em em a ni. A nih loh chuan i kan dinhmun hi a tha vak lo ni hian a hriat tlat mai a. Helaiah hian chhungkua inpawh nelna tha zawk nei tur hian Pathian hnenah i tawngtai thin ang u. Chu chu kan damna tur kawng pawimawh tak a ni. A dang lehah chuan chhungkaw khawsakna leh rawngbâwl hna inbuk tawn tha taka kan kalpui thiamna tur dilin Pathian hmaah kan ṭhingṭhi tur a ni. Rinna kan din ngheh nan Pathian hmaah kan ṭhingṭhi tur a ni. Chutah chuan engtin nge, eng eng nge kan dil ang Pathian hmaah kan ṭhingṭhit chuan chhungkaw khawsakna leh rawngbâwl hna inbuk tawn tha taka kan kalpui thiamna tur dilin Pathian hmaah kan ṭhingṭhi tur a ni. Kan field worker pakhat tunah chuan a pension tawh a, kan thaw ho laia sawi chu a fellowship pawh a zuih ral thak a, a pension hnuah pawh khawm tur a awm lo. Kan rawngbawlpui dang ten bul an tan thar leh a, chutiang anga thil tih ngai chuan a awm a, a hlawhtling vak lo va. Min hrilh chat chat chu, Pastor, ka chhungkua hi ka ngai pawimawh ber ang a, ka nupui hi ka ngai pawimawh ang a, Ka fanu te, ka fapa te, fanu pakhat leh fapa pakhat a nei a, ka ngai pawimawh ang a, an tana tul ka ngaihtuah ang a, chumi zawhah chuan ka rawngbawlna chu ka ngaihtuah chauh ang. Rawngbawlna ka chhungkua ai dah pawimawh hmasa tur chuan min beisei suh a tia, kut zungchal hmuh mai hian min hrilhfiah a, a kan kan awm hmasak lam 28 bawr lampang kha a nia, chung chu 27 28 lam kha a ni a. A ni maw ka tia a han inhrilh thui chiam ngaihna kha a awm lo va. Tin, thukhawchang, mi pathum thukhawchang ka sawi dawn a, vawiinah hian reilo te sawi ka chak khawp mai a mahse, tiang kan tih kan tiang a kan zo leh phut dawn a nia, kan sawi rei lutuk dawn lo. A tawi tak tak thei lo a ni. A dang leh chu missionary senior tak amah chu tlangval nge nula nih chu ka sawi lo vang a, single la nia, senior takin a sawi a, mi tam tak thawhpui tawina a sawi chu kan titi a, thil kan sawi te khan kan titi a, chuta a sawi chu Pu Tharte ka thawhpui te chhungkua ho tam takah hian thenkhat chu an fate ngai pawimawh em em mai, an sikul kalna te engkim mai a dah pawimawh em em mai, chu avanga tlai deuh reng mai pracharna lamah te leh hetiang lama tlai fo mai te a hman lo thin te khatiang hi an awm thin a. Thenkhat erawh chu an fate kalsan dawr dawr mai tlai ai chuan khati khan lo dah tawp mai tih rih tih chhungkaw tul leh mawmhmawh chu khatianga lo dah rih a, an rawngbawlna han ti phawt a khatia han ti dawr dawr te, a chang phei chuanin sikul te pawh eng emaw chen han kal hlei thei lo te hnua kal leh ta te khatiang kha an awm bawk a. Mahse maw Pu Tharte Pastor pawh missionary pawh ka hmuh dan chuan maw an fate aia an rawngbawlna ngai pawimawh zawk kha An puitling zawk zelin ka hria tia a mak ve ang reng khawp mai a, ngaihpawimawh zawk leh ngaihpawimawh zawk loh lam kha chu thuhran ni ta se la. Tin, hei an zingah a tu leh a fate pawh an awmna a ka sawi chak tlat a, kum 2000 nge 2001 bawr chho velah khanin kan Minister Senior Rev. Doctor C. Vanlalhruaia hianin thukhawchang a nei a, Pastor Retreat-ah. Zawhna, Hemi Faram enkawl leh engemaw chungchang te kha kan sawi a, an sawi a, kan senior te kan la sawi pha ve lo, thu ngaithla kan nei khang lai kha chuan maw, kan senior te khan an sawi a kan ngaithla a, mi zawhna a chhanna a sawi chhawng a ni, Rev. Doctor C. Vanlalhruai chuan. Pu Hruai, hei i fate engtin nge maw enkawl le min tia? Ahh, ka enkawl hman lo reng reng, ram buaiah kan pastor a, fanau enkawl ngaihna a awm lo. Pathianin min enkawl sak a ni ringawt mai, kei chuan ka ensawl lo, ka enkawl hman lo ka fanau te hi, tiin a chhang a. Tunah hian Delhi Kohhran chu hrechiang taktute pawh kan ni awm e, anmahni mimal hming erawh chu han lam lo ila, a fanau te dinhmun erawh chu Pathianin mal a sawm khawp mai a. Tunah hian mimal hming lam lovin an fanu pakhat chu missionary nia, a fapa te pathum chu pakhat Kohhran upa, pakhat Kohhran upa nem ngheh mai tur pakhat tual upa a ni thung a. Mihring khawsakna lamah pawh doctor te, central service te, corporate a hna tha tak thawk te an ni hlawm a ni. I kan sawi tum chu chulaiah chuan rawngbawlna thilah chuan fate chu dah rawk rawk mai tur tih ringawt kha a ni chuang lo. Chutih lai chuan china kan field worker ka sawi ang a, ka fate ka dah pawimawh ber a, ka fate mamawh ka buaipui phawt ang a, ka nupui mamawh ka buaipui leng a, chumi zuah rawngbawlna chu aw pastor chu chu ka thawh dan a ni a tih ringawt pawh kha a ni lo. Helai hian a inbuk tawk a balance hi a ngai a ni. Mari leh Marthi kan sawi thin a, Lal Isua a rawn kal a, Marthi chu buai em em mai a, Lal Isua ei tur leh lo buaipui a, ah Mari erawh chu Isua ke bulah thu rawi reng ringawt mai a, ah Lal Isua thu khawchang a ngaithla thung a, Lal Isua'n Mari chu chan tha chang a ti ngei mai. Mahse Marthi khan an dem lek lek thin a, hmanah 2001, 2002 velah nge mawni Delhi ah hian New Life ah ka inkhawm a, chuti lai chuan an pastor thusawi hi ka hre reng thin a. I Mari leh Marthi i dinhmun hi pawisa thira a hmai hnih ang hi a ni, ringtu nunah hian a awm kawp tur a ni a tih hi ka rilru a chiang khawp mai a. Marthi angin Lal Isua ke bula thut hi kan thlang fo tur a ni, kan thlan ber tur chu a ni. Chu ringawt chu tawk lo. Mari angin Lal Isua ke bula thuta a thu ngaihthlak hi kan thlang fo tur a ni, kan thlan zawk tur a ni, thlan zawk, a zawk tur ni ta se. Mahse chu ringawt chu tawk lo. Marthi ang hian rawngbawl sak Lal Isua'n a hmangaih te hi Lal Isua i rawng kan bawl sak mawlh mawlh a hmangaih te nen hian a ngai bawk a ni tih kha devotion leh service a sawina a sawi bawk a. Chutiang chiah chuan chhungkaw khawsakna leh rawngbâwl hna inbuk tawn tha taka kan kalpui thiamna tur dilin Pathian hmaah kan ṭhingṭhi tur a ni. A pawimawh khawp mai chu chu. A chang hi chuan nupa leh chhungkua kan han bawh rawk chang te pawh a awm ang a, a chang hi chuanin nu zawkin emaw pa zawkin emaw fate kan lo uap tlat a, pakhat chauh a chhuah chang te pawh a awm ang a, a chang hi chuanin e rawngbawlna lam chu ti hian lo ni rih sela chhungkuain helamah hian han ti chang te pawh a awm ang a, khatiang khan inbuk tawk takin kan hun tawn mekah hian kan chhungkaw khawsakna thil leh kan rawngbâwl hna hi kan kalpui thiam a pawimawh a, chutiang tur atan chuan Pathian hnenah i ṭhing ṭhi ṭhin ang u. Tin, ṭawngṭai ṭhin chhungkua nih a pawimawh tih kha kan thuhlawm hnuhnung ber kha a ni a, hei hi erawh chu tawitea han sawi ka rilru a awm deuh va, kan inzirtir mawlh mawlh a ni a, chhungkaw chhungkua Pathian biak chhung inkhawm kan neih hi a pawimawh khawp mai a, a nei vek thin kan niin ka ring a, zanin a rawn kal te hi chu vawiin inkhawm te hi chu engpawh ni sela hmun hrang hrangah kan awm dar a, thenkhat tlema advance daih hi chuan online te pawhin Nitin an theih chiah loh pawn kar khatah vawi khat te emaw chhungkaw inkhawm te pawh hi an lo nei thin a ni awm a. Kan chhungkaw dinhmun ang zelin kan fate an naupan deuh lai chuan lo cheng ve la tih te Genesis, Exodus tih te hi kan sa deuh reng mai thin a ni. Chu inkhawm apiang deuh thaw hian tawngtaina pawh a sei thei vak lo. Ka chhandamtu nilengin tih hi patling leh nutling hian kan sawi chang a awm fo thin a ni. Chhungkaw dinhmun a zel khan Chuan hetah a lo kal leh deuh a, a bu han chhiar te, tin Bible thu han chhiar te khatiang ang khan i ka chhungkaw dinhmun a zir zel a chhuinkhawm kan neih thin hi a pawimawh khawp mai a ni. Pathianin Eden huanah khan chhungkua a din a, chu chhungkua a din chu keini thleng hian ti hian chu chhungkua chuan kan lo tel ve ta zel a, dinhmun a inang lova single te pawh kan awm chhungkua ang khan nupa rek chu te pawh awm thei nia, unau chu te pawh awm thei nia, a enga pawh chu ni sela khatianga mahni inbawl hrang a khatianga kan khawsa kha chhungkua chu kan ni vek mai. Pathianin chhungkua a din a, inthlah pung turin a ti a, Pathianin chhungkaw din hi a ngai pawimawh hle a ni tih kan hria a. Keini pawhin chu chhungkua min pek kan chenna chu Kristian chhungkua a ni a, chutah chuan kan ṭan bar sauh sauh a pawimawh a ni. Pu Zuata niin a hawng rawh tih lehkhabu a ziah kha kan thutlang kawmna atan hian chuan kan duh deuh a. Ruah sura, ruah sur dawna ṭo a rawn hawng dawna thli thaw vuk vuk mai a, vaivut a leng chum chum a, ruah rawn tla ṭan deuh fuap fuap mai a, dur duk khawp mai a. Chutah chuan Mizo khawtlang chuan kan hria ang, a ar pawh, kel pawh, bawng pawh mahni in lam panin an tlan haw khup khup a, keini naupang ho pawh a hmanhmawh takin a chang phei chuan a hman lovin tih ṭin dial ah tih kan sawi a, mahni in lam pan hian kan tlan haw sung sung ṭhin a ni. Kan hnam hi nat takin a dam lo a ni. Keini chuan hian kan zir lo zel a nih chuan he hnam hi boral thei te hmunah a ding tlat mai. Sum a ni lo, nawmchenna pawh a ni lo, zirna pawh hi ni lo, thiamna pawh hi ni ringawt lo, amah lawng lawng chuan Pathianin a hman chuan a ni lutuk. Mahse, Pathian hi chhungkua min dintu, Pathian hi chhungkua min siamtu, Pathian hi kan pian theihna atana thawktu chu a ni a. Chuvang chuan ho u, Lalpa Pathian hi kan chhungkaw hming chawi chhan a ni tihah hian chiang thar leh ila, rinna nghet taka kan din theihna turin kan invawn thianghlim theih nan te, Chhungkua, nupa leh chhungkaw member te kan inpawh nel theih nan te, tin inbuk tawk taka kan chhungkaw mamawh leh rawngbâwl hna kan kalpui theih nan te, tirhko pawl angin Pathian hmaah i ṭhing ṭhi ṭhin ang u. Kan chhungkaw mai chahmi mit lova kal zel theihna turin ho i ṭang sauh sauh ang u. Sualina min beihna hi Min beihna kan hneh lohna nasatna ber chu chhungkua hi niin a hriat a. Chhungkua hian haw u, i tho leh ang u. Chhungkua hian tho leh tur kan la awm a ni, chhan tlak kan la awm a ni kan chhungkua hi. Theihtawp chhuahin haw u, tang ila. Lalpa Pathian hi chhungkaw tinreng hming chawi chhan a ni ang hian kan chhungkua theuh hming chawi chhan pawh hi Lalpa Pathian lo ni zel rawh se. Pathianin a thu kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.